LG water purifier te hian stainless steel tank an hman avangin rei tak tui dah pawhin pat ek a awm ve thei lova, air tight a nih vangin a tui a thianghlim bik. Mineral booster a hman avangin magnesium leh calcium a awm tel a, a tui a tui bik hle. 8 litre storage a neih vangin current awm loh ah pawh tui hman tur an khawl hnem a ni. Machine cleaning technology an hman tel avangin kuta manual a tihfai a ngai ve lova, anmahnin an intifai thei a ni. Heng kan bungrua te hi EMI hmangin awlsam takin a pung awm lovin i la thei a ni. Hrechiang duh tan number kan rawn tarlanah te hian zawhfiah theih reng kan ni e. Tunlai India ramin a buaipui em em mai chu vote chori tih a ni a, vote inruak sak, vote tih chingpen, hming lem hmanga e-roll a inthun, house leh house number leh address tel lova e-roll a inthun tih te chung ho nasa tak maia tihbawrhbang tihbawrhban a nih chu vawinia hian kan sawi dawn a ni. A tirah chuan politics a inpu chhiatna emaw kan ti a. Kan ngaihsak lo, India pawhin a ngaihsak ngai lo. Amaherawh chu a tak tak a lo ni si a. Chumi ni vang chuan India Today te, Times of India te te chuanin an ngai pawimawh a, an chhuah kur ta zut mai a nih hi. Maharashtra lampang kan hawi hmasa ang a, Maharashtra khan kum 2024 khan inthlan a awm a, Assembly Election. Chumi ah chuan Balram Patel, Peasants Workers Party candidate kha he thil hmu chhuak tu hmasa zingah in a tel a ni. Vote chori hi. Chumi ah chuan helai bial chhungah hian helai kan bul hnai mai ah ringawt pawh hian vote sing riat leh sang nga tih chingpen a ni a ti a ni. I role ah dik lo taka thun an ni tih a sawi a ni. Tah chuan Election Commission a kal a, puitu a dil a ni, a complain a, mahse ngaihsak a hlawh lo. A hmang tak zet a, khatiang an kal chuan an chan a che dawn tih a hriat avangin High Court ah, Mumbai High Court ah a kal leh a, mahse chutianga complain na chu an lo hnawl sak leh a ni. Chutiang chu kan ram awm dan a ni a, dik lo hre reng si pawh tute bek leh maw thlir chunga thil kan tih thin avang hian ngaihven a ngai a, ngaihsak a ngai a, inven a ngai a ni tih hi kan hriat hmasak a tunin ka hria. Tin, Balram he candidate ve pa Balram Patelana chhui chhuah dan chuan hetiang hi thil awm dan a ni. Pavel constituency a ringawt pawh dik lo taka e-roll a inthun te hi vote 20,000 a chuang zet an ni. Uran constituency ah pawh dik lo taka e-roll a an thun teng te hi vote 27,000 chuang zet a ni. Chutiangin Airoli constituency ah pawh dik lo taka e-roll an thun hi vote 10,006 chuang daih a ni. Chutiangin Belapur constituency ah pawh dik lo taka dan lo anga an thun pawh hi vote 10,000 a chuang zir a ni. Chutiang chu an tih duh dan a nih avangin Maharashtra inthlanah pawh khan rin phak bakin bjp an chak a nih kha. Chu chu kan ram dan a ni mek hi a pawi tak zet zetin a lang a ni. Bengaluru lama Rajiv Rahul Gandhi-a'n nasa takin a bei a, tah chuan Bengaluru Central Constituency-ah khuan Mahadevapura khuan thil dik lo tam tak a inphum a ni tih an hria a. 2024 MP inthana vote tla chungchangah khan a ni. Bjp MP candidate khan Congress ding ngei tura kan ngaih Congress party candidate kha vote 32,000 chuang zetin a hneh a ni. A mak kan ti mai ni loin mak mipuiin an ti a ni. Chumi ni vang chuan chhui zui a lo ni ta a, helai chhunga ringawt hian helai bial pakhata ringawt hian vote nuai khat leh sang vote nuai khat leh 250 lai mai kha dik lo taka tute emaw vote tura thun an lo ni tlat mai a ni. A pawi khawp mai hei hi. Chuvangin elect democracy pawngsualna a ni. Hei hi bjp leh EC democracy pawngsualna ni a ni tia Rahul Gandhi-a'n a lo sawi kha a dik a ni. Rahul Gandhi leh thawkpuite chuan nasa takin an bei zui zel a, an thil hmuh atang an thil hmuh chhuah atangin thudik a lo lang chho zel a. Election Commission lamin dik lo taka vote an lo thun thar dan hetiang hian hmuh chhuah a lo ni ta zel a ni. Dik lo taka electoral roll-a an an thun zat zawng zawnga hi helai bialah hian Mahadevapura-ah hian vote 10,000 leh 100,000 chuang lai a ni a, dik lo taka duplicate vote kan tih ang an thun ho kha a ni a. Tichuan address dik miah lo pawh an thun lui ta zel a, chunga an thun house number pawh awm lo zero ni ta, tin kawtthler number pawh zero tih chung chung pawh an thun tho ho kha vote sing li chuang a ni. Rapthlak tak a ni. Chumi zawh chuan address pakhat chauh hmang khan mi tam tak an thun a, an thun zawng zawng hi chu vote 10,000 leh 452 lai a ni a. Hmun thenkhatah chuan bedroom pakhat chauh nei inzau lem lovah khan mi 50 te an thun a, chung chuanin chu in house number chu an e-roll ah khan a lo awm vek mai a ni. A tenawm khawp mai, thil luh tir phal lo tur awm anga ngaih khan luh tir thei tlat zel hi a makna lai tak chu ni. Chutiang chutiang bawk chuan in pakhat lian vak lo ah chhungkaw pangngai chen theihna hmunah khan mi 80 lai mai an lo awm leh a. Chu mite pawh chu e-roll ah thun vek an ni. An house number zero a lo ni a, kawtthler number pawh zero kha tiang khan. Chuvangin hetiang ang hial maia electoral roll tih chingpen bjp sorkar in a duh ta hi a rapthlak a kan hma lam hun i ngaihtuah ngam pawh ni lo. Kan tih avangin India ram puia puma AICC headquarters chuan mite zirtir a, thu dik hrilh a, hetiang hi a thlen zel tawh lohna tura hetiang anga buatsaih tur an tih avangin vawinia pawh hian helai hian kan buatsaih a ni. Tin chu mai chu a la ni lova, thlalak fiah loh tunge ni tih pawh chhiat chian hleih theih loh te pawh kha an la thun zel a, chung an thun zawng zawnga chu vote 4132 lai a ni. Chu mai la ni lovin kum tin hian a lut thar tur vote nei thar kum tling thar an thun thin a, chumi an thun thinna chu form number 6 an ti a ni. Chu form number 6 chuan hmang sual nasa em em mai a, khulai Bangalore Central ah khan an thun thar zawng zawnga chu mi 30 30 692 thun a ni. Amah khanin a lut thar vote nei thar tur te chauh pek an nih tur lai khan vote nei thar tur ni lem lo. Upa deuh tak tak te pawh an thum nasa tih a chiang em em mai a. Hetiang ang an ti duh hi India ram democracy hluchhia se keini lal ila an tihna ang ni hian a lang a, a pawi tak zet zet a ni. Awle Bihar kha Kan sawi zuam tawh kha. Bihar hi October, November vela inthlang tur an ni a, amaherawh chu a inthlang thei nge maw tih ngaihtuah tham a tling a ni. Vawinia hian e-roll intensive revision an nei a, hemi intensive revision e-roll an neih lai mekah hian paih an ngah khawp mai a, heti zat zat an paih hi a mak a ni tih ngawih ngawih tham a tling a ni. Electoral roll atanga an paih zawng zawng hi vote nei nuaih 65 an paih a ni. Nuaih 65. India mipui nena tehkhin ralah chuan India mipui let ruk vel hi vote an ennawnna khan an englo ni. Chutiang chu a nih dan a ni a. Chuanin mitthi mitthi Bihar Intensive Revision-a mitthi an paih zawng zawng hi nuaih 22 a ni. Nuaih 22 lai mitthi an paih a. Tichuan pem bo Irawn atanga pem bo an paih zawng zawng hi nuaih 35 an ni. Rapthlak khawp mai. Tlin leng tum hle a ni tih hi a chiangin a lang. Amaherawhchu Rahul Gandhi ten an hmu chhuak ta si a, chumi ni avang chuan an mang ang hle a ni tih hi a chiang a ni. I rawl atanga tling lo chunga an lo dah dik lo dik hlel. Paih leh hi nuaih riat an tling bawk a ni. Chutiang chu vawinia thil awm dan a ni a, E-roll atanga thun thar te bakah E-roll atanga an paih te, claims and objection tih a ngai dawn, tam tak an paih te la dam si, thi ni an puh la dam si tam tak an awm a ni. Khang ho ten te khan thun leh an dil a, chuvangin claims and objection hi tih thuai tur a nih laiin Election Commission chuan Supreme Court-ah September ni 30 hnu lamah claims and objections hi kan hawng thei chauh ang a ti ta chauh a ni. Chuvangin vote tih chingpen hi a nasa em em a ni tih a chiang a, EC leh bjp hian India ram democracy an pawng sual a, mipuite kan duh dan ang awm thei lo turin min siam. Hei hi a rapthlak a, a pawi tak zet a ni. Vawinia kan hria, China khian mipui maktaduai 1400 an awm. Chu zinga vote nei chu maktaduai za chauh an ni. Maktaduai za khian maktaduai 1300 an duh duhin an kai her mai ni. Vote an nei ve miau lo vangin chutiang dinhmunah chuan an ding a. Keini pawh hi hetiang reng hetiang zela kan kal chuan China chan ang hi chang thei kan ni tlat a ni. A chhungril lam atanga inbeihna awm a, hnehna an chan zel si chuan chutiang chu kan thleng thei ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Hei Bihar-ah hian nuaih 22 lai mai mitthi rawl an paih kha dam an lo la tam hle ni tih a hriat a. Rahul Gandhi khan thingpui ka inpui duh e ti a. India sawrkarin EC in an thi tawh a tih ho kha Rahul Gandhi an thingpui inpui tlat mai ni. Chuta chang ringawt pawh chuan thil a ti dik lo nasa a ni tih a chiang a, khang an thingpui inpui te te pawh khan engati nge kan la dam sia rawl atanga paih kan nih le tiin Election Commission khan dem ngawih ngawih a, tunah hian thun len dil a ni. Kan sawi tawng khan claims and objections chu nakinah September ni 30 hnu a ni dawn a, khatan paih nawn leh chuan an thi hlen dawn tihna a ni. Vote an nei lo hlen dawn tihna a ni. Chutiang chu kan bjp Central a mite kal duh dan a nih avang hian keini pawh hi helaiah kan fimkhur a ngai tak zet. Thun nei si a, an thuneihna hnuaiah dik lo taka an chet si chuan keini mipui hian kan dang thei lo ang tih a hlauhawm a ni. Chuvangin vawinia hian i harh ang u. Kan hma thil lo kal zel turah hian kan inpuahchah ngai. Vawinia kan thusawi hre pha zawng zawng hian Helai thil hi chik taka ngaihtuah ngun taka thlira thil lo thleng tur lo awm thei a awm a ni tih hria a, kan inrin a ngai tak zet zetin ka hria. Tichuanin Rahul Gandhi chuan mitthi ni an sawi te kha thingpui inpui a, chumi a thusawiah chuan hringnunah hian thil maksak leh dangdai tak tak tawm hriat ka lo nei tawh thin a, mahse vawiina ka thil tawn hi chu a mak dangdai hle mai a ti tlawk tlawk a ni. Mitthi tawhte thingpui ka inpui thei hi mak a ni tih a ni. Election Commission hetianga tawnchhiat dangdai tak mai min tawn tirtu hi te hi lawmthu ka hrilh e tih el hial hi a ni. Chutiang chu a ni vawinia kan thil awm dan a chu. Chuvangin kan fimkhur a ngai takzet tih kan hriat a pawimawh takzet a ni tih kha kan sawi duh a. Awle vawinia hian Rahul Gandhi boruak a kang tial tial a. Hemi social media platform ah phei chuan Modi-a nena kaikhin ralah chuan Facebook a nia maw, YouTube a nia maw, Instagram a nia maw, a let thum vel lai hianin a nei ngah deuh zel a ni. A mak ta duai za tel za chuang chuang a neihna khan Modi-a chuan an 70 tih vel bawh chhuah a nei ni. Chumi awmzia chu India ram hian Rahul-a hi an pawm hle. Rahul-a hma lakna hi an pawm hle. I rawla dik lo taka an thun te vanga he sawrkar i siam a ni tih pawh hi an pawm. Chumi ni vang chuan keini pawh hi helai hian kan la ta ngai tak zetin ka hria. India, India, India a thawk ho kan ni a, India pawl a thawk ho kan ni a, hemi ah hian National Party paruk lai an awm a ni. Heng mite thlawpna hi kan dawng tha em em a, Congress hi min thlawp vek a ni, National Party paruk hian. Chu bakah State Party hi 58 lai hian he tuna kan thil tih chhoah pawh hian min thlawp nasa em em a ni. Tin chu bakah unrecognised party hi recognition la ni lo ho. Khatiang ho kha. 2700 chuang an awm a ni. Heng ho pawh hi Rahul Gandhi-a thil tih danah hian lawm em em in Congress party lam hi a dawn a, India chuan kan tang ho vek a ni tih kha kan hriat atan kan sawi duh a. Inthlan lawm leh turah chuan India kan thawk khawm ang a, India kan thawk khawm chuan Congress party kaihhruai central ah khuan a sorkar ngei dawn niin a lang a ni. India ram hmun hrang hrangah vote chori hi a lar hle a, mipuiin bjp Modi-a kaihhruai hi an ten a, an au nawmna a, nasa takin an au khum mai bakah dik lo taka mipuite bumtu ah an pawm a ni. Chumi ni avang chuan tunah hian Modi-a sorkar a hniam tial tial a, tunah khuanin MP 240 a nei pawh hi dik taka lo inthlan ni se Modi hian tla chiang dawn a ni tih hi tuna chhui chhuah chinah pawh hian hriat a ni a. Rahul Gandhi-a sawi dan chuan tunah hian electronic data hi min pe phal a nih chuan tuna bial pakhatah mai pawh vote nuai khat chuang a chingpen a nih chuan Vote 330 leh bial 338 ah hian chhui ta ila, bjp thil tih dik loh hi kan lai lang anga, atom bomb ai nasa hydrogen bomb puak ang khawpin kan ching se leh thei dawn a ni a ti a ni. Electronic data kan nei theih chuan hei ai nasa lehzual hian kan la ching dawn a ni tih hi mipui ten kan hriat a pawimawh tak zetin ka hria. Awle, kan sawi leh duh chu inthlan lawm leh turah chuan India a thawk ho te hi kan tang ho ang a, chumi kan tan ho chuan sorkarna kan siam ngei ang tih kan sawi tawh kha. Tin, Mizoramah pawh Congress party hi an thlang chho mek a, Congress sorkar laia mipuia sum luang lut tam thin zia te kha mipui hian an sawi an sawi tawh a. Chhung tin khawsak an awm thin zia te kha an ngai let leh tawh a, an sawi thin a. Tin, chhung tin sum lak luh san dan te khang te kha an sawi an sawi ber an tawh a. Mitin mitin sum lak luh chaw rual India rama tehkhawng a kan hman ang chuan kan per capita income khatih laia san zia te kha an sawi thin a, an ngai a ni. Tin, Mizoram mipuite thlamuanna leh hlimna chu Kan sorkar lai khan kan ngaihtuah ber a ni thin a, chuvangin mipuite hlawhtlinna chu kan hlawhtlinna a ni tih hi vawinia pawh Congress party hian kan pawm dan leh kan pawm thin dan kha a ni. Chuvangin Mizo mipuite kawng hrang hranga kan dinchhuah leh theih nan kan President Pu Lal Thansara hovin ṭan kan la chho mek a, mipui zarah kan sorkar leh ngei ang tih kan ring tlat a ni. Awle kan President hi kan hre chiang lo a ni mai thei a, politics zin kawng a zawh tanna hi Village Council atangin a ni a, an veng chhung atang sawn a ni a, chumi zawh chuan political party lampang hi a rawn hawn a, headquarter ah nihna pawimawh tak tak te chelhin a awm a, tin NGO lamah pawh hian tawmhriat a ngah in a inhmang nasa em em a, tin chu bakah games and sport lamah phei chuan football lamah phei chuan kan mihriat a nih kha. In chu bakah sorkar lamah pawh tamhriat a ngah nasa a, a hun laiin tuna Zoram Medical College saw Maimer tia din a lo ni a. Tin, Kohhran lamah pawh nasa taka inhmang an chhungkua Pathian au mi an ni. A ni ho hian sorkar leh kan sorkar ngei kan tum a, chuvangin theihtawp kan chhuang a, a ni kaihhruaina hnuaiah hian lungrual takin 2028 inthlanah hi chuan Kan sorkar ngei ang tih kan ring tlat a ni. Awle, a tawp bera ka sawi duh chu he vote tih chingpen chungchangah hian i fimkhur ang u. Chumi nih loh chuan dan thiam takin Constitution an rawn paih hret hret a, Constitution atanga secularism paih an tum a, chumi zawh hnuah chuan tuna vote tih chingpen theihna atan hian dan an siam tha leh a. An dan siam thatah chuan Election Commission khu, Central a mi khu, a member te, a hotu pa ber te, chumi chhang theitu tur select tura chu committee te reuh te hi awm a ni. Chu committee ah chuan a chairman hi Prime Minister a ni thin a. A member dang pakhat chu Opposition leader a ni a. A member dang leh chu kan ram. Kan ram chhunga court sang ber Supreme Court Chief Justice a ni. Chu mite chuan election lama hotu ber tur, India rama hotu ber tur khungte kawt an ruat thin a ni. Amaherawhchu 2023 khan Modi ho chuan, Pu Modi ho chuan an lo siam tha ta a, chu dan tha em em mai chu hetiang hian an siam ta a ni. Chief Election Commissioner ruat theitu tura chu Prime Minister pakhat a pahnihna chuan Opposition Leader a pathumna chuan a hmaa Supreme Court Chief Justice tih thin a ka paihin Any Cabinet Minister an ti ta, Modi-a leh a Cabinet Minister khan an duh duh an ruat thei takah hian thil a ching pen zo ta a ni. Chumi nih avang chuan kan fimkhur a ngai. He vote chori, vote tih ching penna hi a zual zel lohna tur atan mipui zawng zawng te tan rual ila i do tlak zel ang u. Ka lawm e.